masaberin kan bia kan pathiat min chibai ka bu ka cheu voina hian Christian tam gartana kan hriat fu lo thin tu thlung hlui la tu thlung thar hi enge ni ti to te in zir kan tu manga chon tu thlung nei fa te chu tu te nge ni ti te po kan zir ho bu do na ni hebrai mi te na te ko pol le khaton bung riat chang sari le chang riat a hian cherang tu thlung ma sa chu soi sen bo ni se thlung nun angai lo tu an ma ni te min heng hi a soi sia atiani an ma ni te min heng hi a soi sia atu tiang nim kan share telal pan mal min sop sabro se amen lo tong trai u zangana khamin mai tu kan pa wanami voinya hian ifatena kan hriat thiam turata na poimo tu thung lui le tu thung thar chu enge ni ti kan hriat thiam thena turin zirna to te kan nei to na tharau theno min chen chela hriat thiam thena min peturin iswa min kan ni le amen ole helai ni chingchang kan uta kha hebrai mi tena te kopol le khaton bung riat chang sari le chang le ta kha ni chira kan cherta ka khan kan mu theya khata ha ni nge kan mu kan ti chuan tu thung asa kha soi ser bo ni sela thun na ngai lo tu atiani chu an ma ni demin asoi ni alo ti bokani tu thung masa tiom jia chu tu thung masa ya tu thung thar om ti na ni ta chu tu thung masa chu soi ser bo ani lo awangin kun non alo ngai le ta ni non ti chu ti non le ti na kha ani maya kan kun non le angai ti na ani chu ma se chu kun non le angai ti chan chu eng wangi soi an ma ni demin asoi ni ati tak mai ne ole chu tu thung ni le tu thung thar tu thung masa te po kon ting chu ta jiam khan chu kan soi mai tu thung dang pakhat om kan en le nga chu chatuan tu thung kan en don ni Jeremia bung som nga changa chiaran zai on lam khoin an pen na tu an so tanga o chatuan tu thung theini to lo tura chon lalpa choron won ro khai an tiang te ni chatuan tu thung theini le to ngai lo tura chon pat lalpa choron won ro an te ni chatuan tu thung ta hiarin Jeremia bung som nga hiarin Jeremia na lo soi tek to maya chu enge chatuan tu thung chu ti voinia hian kan zir ho bogdon ani kan soi dik tak khan kan ring tu kan Christian te hian Bible ni chini kan chen sang ta tu thung le tu thung thar ti in chu atikem engi tu thung chu nia engi tu thung thar chu ti kan zir ho do na chu tu thung lu le tu thung thar kan hriat ma chon tu thung hi engi ti kan hriat ma sak angai ni chu tu thung khatiam tu chon ti hian han soi ta ela in nei tu le in lo kho tu mangin han soi don tai la in lo kho du tu chuan in nei tu hnen avakal ta in lu a turam ve peta a ta chona in chun ena adua tha ti chuan lu atum don ne ma se tha ti wang adua wang khat an lu ngot thelo an lu adu ni chon in nei tu khan le kha phe kar na chu ka nga ta chun da nar nei ne ka in lu chu chuan sorkhar phalau ki ti tura ne lo zandar ko nu ma ge ge rom to tura ne lo in leng mi panga ai tami nei tura ne lo mi khwal nei phala ne lo beng chen phala ne lo dan ka alo om che mai ne ti chuan in do ho du tu chuan an eranga an share nga ole ka tiang itiang hian ka tiang nge atiani ti chuan in nei tu chuan ole iti the don chuan i do thiang atita ati chuan lekha chuan min an ziak nan ta a in chu anin lo thir thai ta ni chung chu thu thung om zia ni thu thung chu chuan ti hian ader kit tu ani hei hi in ti chuan hengi kan tiang song so in ti lo chuan hengi kan ti lo wang tin chuan khan an thu ka ader kil don ani hun masal ma chuan ran an tal thina ki senin an nem heta ma se voinia chun lekha min kan ziak ta chu kan thu thun da alo ni ta ani chu tu thung om zia ani ta ani achu tiang ani si chuan Genesis atanga Malachi hi thu thung ani thei ta nge mathaya atanga thupuan poi tu thung ani thei ta nge tu thung lui le tu thung tar pia kan lo no le mo kan lo then mai hi adik mel talo ani tina ni chung tu thung om zia chuan mi pat ni mo group ni mo inkara khan lekha thu del kin ne ya chuan tin thu thun ani ta ma se mathaya hi chuan ti thun ning ma om si lo ka Isu Krista alo pian dan atang tele athia atholia ami tene na aron in la na chung chang zia na ani maya
ti chuan tu thung lui kan ti mai chin ve en tai la I sai ne na pathian na thu puan tu ra pek te an puan chhuana kha ni mai ta em tu thung ma chung chung ti chuan chung chung lawang chung chung ti chuan chung chung tiang ti laman in box si lowa chu wang tu thung lui Genesis atanga Malakia kan lo ngai mai te hi adik lo ani lo mo mathaya atanga thu puan tu thung thara kan lo ngai mai te hi adik lo ani lo mo ti voina hian kan hai chuak do na ne ona chung chu tu thung ani ta tin Bible a hian thu thung tam tak kan huwa pathianin nawan he na te thu thunga ti chuan Abraham ani na te Jacob ani na te mi tam tak ne na thu mi mal me na po thu thunga ni ti chuan ami anol kuin a group ami te zong zong ne na po thu thung ta chu chu voinia kan en tur chun ta chu chu afa te ta na athu thun amma ne na anin kara athu thun ha kan bi tur chu ani do na ne Bible a hian chatuan thu thung po kan huwa tu thung masa ni kan siar tak khang kan huwa tu thung thar kan hu bok ani pathian le ami te in kara tu thung hi chatuan tu thung te tu thung masa le tu thung thar kan endon ani tu thung chatuan tu thung hi I han thir masa do ni la Peter le katon pakhat na bung khat chang som ti a hian kan mu the ne chang som pare tang kan siar nge in kha tu te pek chon in om dan eng khon ni loi lo tak ata chu thil che the tangka le rang ka chaka tlan in nilova beram no mel hem lo le bol lo kai lo thi sen anga Krista thi sen lu chuan tlan in ni zo ti infrasia ani chu leilung pian ma in ruat lo kina om ngei mai ate ni Isu Krista chu leilung pian ma ruat lo ani thu alo soi ni a om zia chu enge kan ti chuan wa na lei mi hring te siam tura an biak lai khan kan mi hring siam ti suala lo khuta se eng ting nge kan ti ang tia an ro re na chu Isu Krista chuan kan mi hring siam ti suala an tu ni chuan keiman katanang ti in thu lo thung to a chuta chuan mi hring te nen pon thuan thung lova pathian chuan thu athung mai ani mi hring te kha an thu ani chuan katanang ati an tu lo chuan kan nga do no ti na ni chu chuwa chuan an tu chia kan tlan an lo ngai ta ma sa tlan an ni tu thu chu mi sual kan ni ma sola kan tu ma te in thu chu thuna lo ni to ani an lo kluk pala ni chuan keiman katanang ti thu kha thun alo ni to di na ani chu chu chatuan a thu thung tlan na thu thung te po kan te theyang chu Genesis bung thung chang som panga khat amma saberatan Adam ale Evi te ne na kan puan chua alo ni ta ani ali so Krista min lo tlan na tur kha vana khan thun alo ni to ani chu chatuan thu thung lali so Krista Calvary cross alo thi tur thu hi mi hring te sola an kluk nuwa mai po ni lovin dan pathian dan an zom thei to lo nuwa rel chop an ni lovani ti kan hriat anga ya dan an zom thei mo zom thei lo ve mo Isu Krista ina min kan tur thu thun chu khovel pian ma thum to ani wangin evi le adam ate sola an kluk chia khan Isu Krista ina athu thun nyam he tu chuan kong aron zo chung zom ta pathian ina ahun tiam aron khen ma kan Israel fa te ne na alo kal tur en tirnan ti tur tam tak alo tu lok zo ani ti kha kan hriat angai ani mala pathian le ami te inkara athu thun na chu khoyang kan mu thei ka ti chon Exodus bung som pokwa changa kan mu thei ni chu wangin ka thu in ngai thak tak zeta ka thu thung hi in pom chuan khovel nam zong song zinga hian katan ro than bi in ni ang khovel pum pui hi kata ani sia chang ka ti chuan katan pui thiam chi nam thiang nim in ni ang ti in hrilang che atiani pathian in mosia ne na chuan ka thu thun le ka thu pek te in zom chuan katan ro than bi kin ni anga pui thiam chi nam thiang nim in ni ang atiani pui thiam chi nam thiang nim ro than bi ni tur chon nge athu pek an zoma athu thung kha an zom angai ti na ani chu Exodus thau bung som ni palia kan mu theita bung som ni pali chang thum atanga chang da thenghian kan endon ane ti chuan mosia chu azuk kala lalpa thu zong song le raurel dan tur zong te chu mi pui ne na azuk soya tin mi zong song chuan lalpa soi zong song te chu kan pi ange ti in arwalin an cham duwa te ne ti chuan
chang sari na chang riata tin thu thun nat bu chu ala a mi pui te khia ta chuan a chiara an ni chuan lalpan asoi zong zong te chu kan ti zelanga mi ti oi tak kan mi zelang an tia chu ti chuan mausian thi sen chu ala mi pui te chu a thea ngai te un lalpan heng thu zong zong chung chang thua in ne na thu alo thun to thu thun na thi sen ani hi atia mausia chu thu thung lui gan Israel e pathian te inkara an thu thun na palai ania ti chuan an thu thun na thi sen chu ram thi sen ani hebrai bung puwa chang som pure da pon ti ka pola na lo soya thu thung ma sa pu kha thi sen lovin an thung lo alo ti ani hemi hun na Israel fa tane pathian thu thun chu enge kan ti chuan a thu pe adan kha an zom chuan pathian tan ro than bi nam thiang lim pui thiam chi an ni to ti na ni kha pathian ni na a thu pe an zom chuan a thu tun an pom chuan an lo man tur ta na a pek ani ta ani ti chuan Israel fa ta khan helaya poi mo em mai chu tir ko pola na lo soi hebrai bung kwa bung da chang sari da chang da lo soi khan an ma ni te min a soi ni ati chu enge kan ti chuan lalpan asoi ang piang chu kan ti zelang mi ti mo kan ni lawang mi ti all ta kan ni ang ti tu te chuan pathianin an dan zom tur a thu pek chumi a han lak chung ni som ni chung chau chuan ni som ni la som ni chung khan Israel faten pathianin ati chu kan ti zelang ti tu te khan an lo zom thelo nga la an lo ui re san nga la bong no lem bia in an lo om ani kha ti chuan musia chuan chu an thu som tur a han lak zo chuan a ron chuka alo an bukan aril ruana athina rim ema alung pek alung pathian lung pek athu som pek po chu apai ta ni apai ke ta thua ya an bong no lem po chu a hal sakta awa chu tu ya lein in turin ati ani kham amar chu pathian chuan Israel fa te khan an thian non ko ro chuan an thian chung por an bo se ta wangin tin kharil rupu ta po niang chu bo se ne na Deuteronomy bungsom chang ni la changa lung chu ker le la ati mo chang kha kan en chuan lung ker le la manai ti ke ta kan khan ka lo chole la ke man lo se sam che ati ta chuan mo se chun dal pa thuang chun atia bom chunga changa pathian thuangin ata ta ni chu bom chu thu thung bom an ti ani a chu bom thu thung bom chunga chun nge om kan ti chuan pathian thu som pe lu phe ka siak chu a om ane chu Israel fa te kan an kalna piang an keng zela Jordan luyang kan don po in an keng an zona Jericho kul an ti che don po in an hel kwal pha khan pathian bom kha thu thun na bom kha an zon kwal nge ani kha heng hi thu thung masa lo lui ta chu ani te ko polana soi tam khan petu khange adema a thu thung kha tir ko pola chuan an ma ni demin ati tu te an ma ni chu kan ti ang ti zen tu te kha ani an ma ni dema pathianin alo soi chu ni ti kha kan riat angai em mai ne ole tu tung tar eng ti ka changa lo in chan nge kan ti chun pathianin tu thung lui alo chiet to atang khan tu thung thar ro man chu pathian alo om tua Jeremia bu som thum pakhat chang som thum pakhat a chuan ti hian Isu Krista te lo pian ma mo zohora te tir ka pola te ho lo pian ve ma te in BC zarukle somni borvela khan zone Jeremia ne na pathianin alo puang chuak to ni Jeremia bung som thum pakhat som thum pakhata ngai te ni te chu alo thleng don ti hilal pa thu chuak ani chung ni a te chuan Israel chung te le Juda chung te ne na chuan tu thung thar ka siamang an chung ri la te ka thu pe ka da anga an thilunga ka ziam bukang atene pathianin atu thung thar hum turmi chu alo ruwa alo duang lok to wa chung alo duang lo ta chun tinge mizawa chuan an thilunga ka thu pe te ka zia ka nga ha de sa pa kan en chuan I will put my law in their heart ate an thilunga ka dan te ka dang ate ni chu pathianin adan tu thung lui fa te hun kan tia khan adan thu chu lung phe ka ada chu lung phe ka da chu an zom thei chuan pathian tan ro than bi ui thiam chi nam thiang nim an ni thei don ti na ni
ma se tu tlung thar fa te huna ero chuan lung phe ka da to lovin an thim lunga ka da ang an thim phe ka zia kang tin pathianin alo soi tai to ani tu tlung thar kan ti mai ma thai te ho hun ma tin alo ziak to ani chu wangin tu tlung thar hi Israel fa te hun lai atang to khat pathianin alo duang lo ko ni ti kan hriat angai ni tutlung lui hun pathian in Israel fa te na an lo man tura ati an don thelo chan chu pathian ka mai na tel lovin Israel fa te khan an dora an lo man don tu nam thiang lim pui thiam chi ro than bi ni te na tur te kha an du awangin kan ti zelang an dia ma se mai na tel lova adar an som tum chu an fail ta ni som ni chu na ken chu an tutlung chu alo lui ta ti na ani chu wang chuanin tirka pola pokhan alo soi reng reng boka an ma ni temina soi ni ateni athu thunga khadem ani lova pathian a petu po khadem ani hek lovani ole inlu atu kan soi ta kan khan inlu atu pa chuan adan chia to zi ang kanin sarkar phallo iti tura ni lowati kha alo ti ta dam doi te alo khoi ta ni chuan in nei tu khan at na chok hal mai to na ni in nei tu kan no chok ta sala in nei tu khange dem omanga an dan sama khange dem omanga abo se tu kha adem dona ni ti chuan midangin in kharon nuwa du re sala in nei tu chuan kha adan ngai bok ka alo pelenga hei ka dan ni izom te chuan iluang alo telenga ti chuan azom the ni chuan alua le mai dona ni chuwan chuan pathianin athu thlung hlui kan ti me Israel fa te ni athu lo thlona athu pe athu som pe ka kha an zom the lova pathian nam than bik ni thena kan ti meng chu pui thiam chi ni thena an dong zau ta lovani chu ani awangin pathian vek chuan ama in thu lo thlung ta Israel fa te neng khan thu thlunga in zom thei chuan ka fa te in niang tia thlung to lovin ama khan ami te tan thu lo thlung top mai ni Jeremiah je kan sia ta kan khan an thim lunga ka thu thlung ka da anga ati mo ka thu pe ka thu som pe ka dan ka da anga ani chu ka tan ka fa te an ninga an tan ke chu an pathian ka niang an sona te kangai dama ka sereng to lovang alo ti top mai ni kan sual chuan afa te kan ni thelovang ti lam pang kha pathiana khan aum to lovani chu eng ti ga nge kan ti chuan lali so Krista khan alo soi chu ka heta hian mathaya bung somni paruk chang somni pariata te luka bung somni pani chang somni ate entinge ti he no hi ka thi sen thu thung thar choni in ai chuak tur chu alo ti ni lali so Krista nge mai kan he no hi la ru he thi sen hi ka thi sen thu thung thar in ta na chuak tur chu ani ati ani thu thung thar chu enge kan ti chuan mathaya atanga thu puan ni rovin lal Isua Krista thi sen ka thu thung thar chu ani ti kan hriat angai ni ti chuan thu thung lui chu Israel fa tenena pathianin he dani in zom chuan adan an zom theilo tura azona ti mayang adan an zom chu alo man pek tu ka an don an chun kha ka an thuna chu ani tani an thuna chu adan zom kha ania Israel fa tenin kan pathian nam kham pui thiam chi ni thei tu chuan pathian dan kha an zom angai ni ama ro chu thung thar fa te huna ve thum ro chuan lal Isua Krista ama ti sen nge ma chu hei tu thung tharani atia chu tu thung thar lal Isua Krista ti sen chu poma lal Isua Krista chu kalal le chandam tu ani chatuan na min petu ani tia bom the tu apiang te chu chatuan na tu thung thar fa te kan lo ni ta ti na ni chu pathian min fakin ro se zora bung tum chang so paru pathian in khove lam mangai e ma chu ti chuan apa pamal nei chuna pe a ama chu tu aringa piang an bor lova chatuan anu na an nei zok na alo te ni lal Isua Krista Calvary cross thi kha pom tu te piang chu chatuan nu na an lo nei thei ta pathian fa ni theina kan lo chang ta ni chu ni tu thung thar chu ni lal Isua Krista ti sen ka tu thung thar tu thun than na nem nge na po ania ama kha kan tu thung thar palai po ani nga le ni Timothea pakan na bung ni changa Hebrai bung kwa chang som panga te bung so pani chang som ni pali te bung riat chang pa te lal Isua Krista tu thung thar palai ni tin an lo ziak ani lal Isua Krista ka tu thung thar palai ni a ti so athi sen chu kan ta tu thung thar chu alo ni ta ani
chu van una pe voinia ma thai atanga thu pu ri thu tung thare mo kan tia ti chuan genesis changa malaki hi thu tung lui mo kan tia thu tung lui lo kan te kan lo nol thin hi ava poi tak em he in bum na lian tak tang hian voini he har chu ang u tar chu nge kan ti chuan ma thai atanga thu puan lam ni lovin lal isu krista ti sen nge ka kan ta na thu tung thar ti sen chu ania athi sen ka kan thu thunga chu alo ni so kani lal isu krista ti sen ringa isu krista pom lo tu te reng re chu tu ma thu thung thar fa kan ni lovani ran kan tak to lawa kan in thoi to lo ani mai thai ma se chu chu ti lo mai la lal isu krista kan pom lo ni chuan thu thung thar fa kan ni lo ti na ni chu thu thung nui fa te chu tu te nge kan ti chuan dan zoma in thoi thin tu te lal isu krista lo piang tu en tirna ta na beram dala in thoi thin ta ka thu thung lui nun chu ani voinia hian unau tu kan in thoi to lo nga ran kan tal to lo po ani mai thai ma se lal isu krista calvary cross kan ta na tu ra ka kan pom lo fa ni chuan thu thung lui fa kan la ni ti na ani chu thu thung thar fa ni na kan sam ve lo chu wan ma thaya nei hi thu thung thar fa ni na ani lo fa ma thaya chu chan sin cha nia lal isu krista lo pi na changa a thia thole ami te ne na aron in la re in zia na bu kha ni ma thaya chuan athil tom thret te chu azia ka petera po chuan mi te ne na lekha thon na chuan pathian chu rin tla kan izia te azia ka kirka bola po in pathian chu kan rin tla pathian ani izia te akhila akau khan din te ne na ava thon ta mai ni chung chuan nia eng thu thung ma an ni lova thu thung thar an ni lova ni ti kan hria ta ngai ni isaya po pathian in ami te ne na thu puan tur ami te tan te an bul le nai vel om ram dang mi nam dang tan da chung aro re dan tur te puang chup tu ta na azo nei manania thu thung an ni lova ni ti kan hria ta ngai ni chu vai unau te voi ni hian thu thung lui le thu thung thar i khe cheng u thu thung thar chu lal isu krista ti sen di ani lal isu krista ti sen na om te piang i thu thung thar te kan nei ti na ani chu vai thu thung lui kan ti kan no tin no turan ni lo ve thu thung thar kan ti poi thu thung thar ani lo lal isu krista ti sen zo khani thu thung thar chu ani lal isu krista ti sen kan pa pom che khan thu thung thar fa ti ni the na kan lo chang ve the ta ti na ani chu vai unau te voi ni hian thu thung tar fa te chu tu te nge isu ring tu te ani chon in tinga thu thung tar fa te chu kan omang voinia hian thu thung tar fa kan ni kan tan eng ma thil tia poi to lo eng gim e thianga eng ni po kan sem the to sabat ni te chu thu thung lui fa te ta na israel fa te tan pathin na pe kani kan tia thu thung thara chon sunday a thole na ni kan tia pathian in se ru kai le nang ni kar chin chena ani po ati mi alo ba chon kan so ta ni eng wangin nge tu thung thar fa kan ni vai sabat sarangai to lo im ni tu thung lui a khan sabat an sat thina tu thung lui chu kan hol ta sia ma thaya lekha bulian so khi ma se chu tiang kan hol do na ni chuan enga tinge ru ru su tol ta su ire su ti te so la kan na ngai se kong se ra tol that kan huwa he aba sol ve kan ti a uire kan huwa kan nga so e mane ru ru te mi sol kan ti ani ru ru ti in ziana dan so ma khan so ni thenin takaser turani ti kheren ro atia chuwa so ni se le du si lo bin tu thung hui lom ti kan nol kha eng wanga so ni chu kan se the o wanga tu thung lui ti no nge kan ni ti zo nai hanin so nun leng miang no te u poi mo kho mai ru so tu ta su ti kha ala nun reng chuan so ni po sa ro ti kha ala nun reng ani misawa so ni sa ro ti kha Sabbath John remember the Sabbath day to keep it holy ati Sabbath ni chu eng ni nge ti kan thria ni chu wangin unau te voi ni hian thu thung lui mo te kan lo nol thin it no to la fam thu thung thara mo te kan lo in ngai thin du tu ti the kan ngai na hi an ni lo vani calvary cross a isun kan ta na atot na kha sual atanga chandam kan ni thein ania pathian fa pathian namtran pathian pui thiam chi ni thei tur chon Israel fa te kan dan an zo mangaya chu an dan an zom chuan pathian dan an zom chuan pathian namtran pui thiam chi ni na khan cham do na amai ro an zom thei ro wain an chang thei ta ro wa chu mi chang thei tur chuan dan zom ka angai bok sia chu mi chu ni thei tur chon lal isu krista kan kan tan alo tur ta dan ro zom fam kim ta a chu isu krista in dan zom fam kim to wangin isu krista kan vanai chia khan dan zom fam ki ma chia kan lo ni ta te na ni chu ti chuan pathian fa ni theina kha a thonin kan lo cham ta ni mo pui thiam chi kan ni to a nam thiang lim kan ni to a
pathian tan ro kan bi kanong ni ta ti na ni chu Isu Krista kan va pom chi kan Israel fa ta ka chon an mani thorim na an mani dan zom na khan khat pathian thil thon pe khadon tu mania ma se an fel ta tu thung thara chon Isu Krista na aron ti fam kim to awangin lal Isu Krista kan va pom chi kan pathian tan nam thiang ning pui thiam chi aro than bik ni na kha kan chang tam mai ni kan som chek kha angai to lo vani amai ro chu Isu Krista kan va pom chi kan adan kha so mangai to lo ti na lam ni lovin adan kha afa kan ni to awangin kan zom to don zo kan ni afa ni the na na adan kha zom tak tak ni to lovin chu adan chu afa ti kan ni angin kan zom don ani olen nu le pa zom som te in fa te kan in thu oi lovin in thu pek kha zom lo sala in lo mangem in lung oi don lovani in chu ko tinin dan kan ne ya in kol na dan kausan tinin dan kan ne ya ram tinin dan kan ne ya khot tinin dan kan ne ya company tinin dan kan ne ya society zong zong in dan kan ne ya eng wangi le le wa ne achu om zong zong te siam tu pathian chun adan chu Calvary cross aron khen be de nga dan om to win ro rel don ti na em niang Calvary cross adan khen be to thung lui fa te tan chaw som tur ni chuan van a khen ro ra dan om lo ti na em niang an du tu nan ta ranga bong te angin ui te angin a chak chak le a hoi hoi isol thiam thiam kha fara khen an lal do ti na em niang a te lo lu tu ka te lu tu ka thla lu tu ka ni ke ni mi hring te singa po hian dan om lo sela chuan mu mal takin ka lo nga kan thi vek to mai the ni a chak chak le a hoi hoi ka an lalanga chu wan khovel mi te pon dan kan nei chuan leile van siam tu chuan a dan chu a khen be chu a ring om lo vani a dan chu ala zom zera ni ala pom zera ni a dan te lo vin ro rel thelo ko ta mi ani king thin eng wangen king thin dan mangin ani king ani he mi dan a chun he te hian ti ani ya ma se pa na bo chi ani ro rel na tan chun dan ngai tla pathian in ro rel nan dan ne ro chun ting ro rel ta kam avan fair don lo ve te ro mo ain wang a adu zo ka piang au sa de kha au khai ro sa tianga are the te kha wan kum kai the ve lo wang chu wan ona ti o voinia dan som pathian athu thun na dan som chu khen be ani to ani ti ka nu zir ti hi in bum na ani ti i thiam u in bum na hi voinia isoi thia dam u thu thung thar chu dali so Krista ti senania voinia hen isu thi sen thu thung thara hian lo von ver u isu Krista tu thung thara om to ta tan chuan dan zom the lo om to lo wa mangai na awangin dan chu kan va zom to zo ka wangin ril ru hana te mang an na ani to lo vani chu dan chu Isu Krista in kan tan afa ni te tur ta min zom sak to awangin afa ta chuan athu pek kan zom to mai so kani zona thom khan bung thum chang lia chuan ichiarang o zona thon khat zona lek thon pakhat na bung thum chang li tu po thil ti sola piang in dan a bo che thin suali dan bo chian na ani sia ati ane chu wangin da ni pathian in anaya sual kan thria the na chu dan a om wang ani dan kan bo chia chuan sual kan ni ti na ani rom bung ruk chang som thum pan ta soni pathuma chon ting ti sual man chu khi na ani ati ani dan bo chia chu sual ania sual man chu khi na ani chu vai nu na te voi nia hian pathian in dan ne to Calvary cross a kheng bet kan ti kan in bum na hi i har cho ka mu dan kan bo chia chuan kan sual ti na nia kan sual man chu na kina kan na tel don kan na thile don ani ti chuan zohon je khan i so ne lo so ya bung som pari chang som panga khan nang nin min mangai chon ka thu pek te in zo mang ate ne chu athu pek chu kan zom lo chuan pathian kan mangai lo ti na ani chu vai na te voi ne hian tu thung hlui da tu thung thari khathiam u kan lak pathian chongi kan ser thelo awanga tu thung hlui te kan nol hi adik lo bane tu thung thar fa ta chuan pathian kan mangai nga pathian tu pek kan zom to zok do na ne afa ni tu awanga dan zom ni to rovin afa te kan ni awangin athu pek adan chu kan zom to zok don ti na ani chu voi ne hian mai zial te kan zu khovut vuta sunday ate kan in khoma ku wa kan aya khaini kan mom sa la kan huama tu thung thar fa kan nia Calvary cross kan tan Isu athi towa kan tan eng ma apoi to lo kan ti vela manelo kan thil ti hian min te bolo lo Isu kan rin chona to in kan in bum thina ni
Isu Krista chu kan ta na thia kan pom chuan tu thum thar fa te kan nia chu kan ta na thi Isu Krista na alo tor na athi sana pek na ka du di thaina permission ani lova mi terem ti lo chung po athil tha tin turatana permission ani zo kani chu wagi na te mai zel zu thaina permit ani lo mai zel zu ki tu thum thar ni na ani lova ku va ate sa da muam te sunday in home te tu thum thar fa te chin sia na ani lova ni eng wange zu in hi suala kan nge em mấy diel dù cắn cầu rắn upa tới ngày ngày po in mấy diel ăn dù vút vút ta cụ van ai khai nín mua mà suat kan tilo bikin an trong traya a thuan soya kan amen dum thina ni kan pasar tới ngày ngày po in an zuwa amai ro chukong sira zu tu chereng chukan husita kan ngai nef em ani misual kan ti ni dam doi khoi ching te po misual kan ti ni dam doi khoi le mấy diel chu enge dang lam dom chu chuan mi hring nun ati che dan ai nam reng asin mấy diel zu sual kan ti lo chuan zuin po sual kan ti lo turania tu thung thar fa ta chau chau chu enga tinge an ti ve thelo wang eng wange zuin pa ta ka azu ngai na turin camping kan bo sai tuk tuk mấy diel zu tan kan camping om ve lo im ni mấy diel zu piang thar tok to piang thar dan to fa kom to lo ti na em niang apoi em ani tu thung thar fa ta ya chuan mi ta kan thiang lim le zualanga Calvary cross kan tan thi la Isu Krista ka atana ni lo ke mani wang na thi ani chu wang adu lawang zong sual bol lo mấy diel ku va te zong zu te hi kan ti to lo tu so ani mấy diel zu reng sin tu thung thar fa kan ni ti chu mi do thei ti na ani chu entinge te ko pol khan korin mitene khan lo je korin thong khan bung thum cha som poruka pathian in ni le pathian tharau nang ma ni a om reng ti in thlovem ni tu point pathian in chu ati kholo chuan chu mi chu pathian in ati kholowang pathian in chu athiang lim sia chu nang ma ni in ni e athian ni pathian in ti kholo tu chu tu nge bo ini le ti in te ko pora chuan alo soi nge bok ane kan tak sai pathian temple tharau thian in che na in ania pathian che na in po za lawa rui thei thila khung tu zu in khan sual kan nge chuan kan tak sati chetu khaini kuwa mai zel zong te po hi tak sati bol ro tu ani ti kan thria ta ngai ni chu wang chuan chu ti kholo tu chu pathian in sa pa chuan anting e ti God will destroy ti chia mo ti kholo po ni lo ati chin ati boral don ti na ani chu vai unau te u mai zel su kasim thelo kan ti awangin tu thung thar fa kani kan ti palange tu thung thar fa te chuan mai zel an zulova thiang lim takin an oma pathian thu pek an zom zo kani Sunday sera mai zel zu vut ku va ai te hi chan dam na Isu Krista min chan dam to awanga tu thung thar fa te na zalen te kan ti thei tur ani lovani pathian chu thiang lim pathian ania thiang lim nei kan tur ani kan sia leang hebrai bung som patnia hebrai bung som patni hebrai chu kan soi fautin tu thung thar kan ti mo tu thung thar bua au mawangin kan za kan kon tlang thei ani nge yang hebrai bung som patni cha som plia cherang mi zong ne na in rem na le thiang lim na ro chu mi thiang lim na lovin tu man lalpa an mulovang te ni lal Isu Krista chung Calvary cross a kan tan a thinge ya atur to nge ya atu thung thar chu min peta amitin tan chu atu thung thar chu adu apien tan free gift ni a thora thil thon pe ka ne kan va don chuan tu thung thar fa kan nia tu thung thar fa ta chu ting nge kan thiang lim tur ani nang ni thiang lim tur ni ke ka thiang lim sia tin pathian ni na usoya chu ne ta te ko pola point chu mi thiang lim na tel lo chuan tu man pa mel an mulovang ati ani chu thin lum thiang lim kan nei chuan kan taksa po thiang lim tur ani dot kan soi lova alut zonga thil bol lo kan ti chuan thiang lim na ani lovani unau te u tu thung thar fa te chu tu tenge Isua kom tu te kan nia Isua kom tu te tu tenge tu thung thar fa te Isua ring tu athu pe ka na zom oma thiang lim na zom tu te adu da na ka pen tu te kyuk chang le chau chang om po pan tra tu te hi tu thung thar fa te an ni Sunday set tu thung thar fa te an ni lo
mấy giờ số khúc vô tê tụi thar pha tê ăn nè lâu thấy ní muam bong tên tu tê tụi thar pha tê ăn nè lâu cô vật thiệt sen bôi cô hậu tê vai hậu tê tụi thar pha tê như vậy chứ ăn nè lâu ram khi mà cần ngay xì này em vang ấy tụi cũng vang ấy về lo mấy giờ tên số khúc vô tê lo căn cậu ra căn passport tên này anh ăn đang làm đồ xuống ăn đang làm đồ anh ăn cái này xuống tụi thar pha tê nheng chứ ăn nè lâu bát thiên pha tê lệ ring lo mi te ege kan dang lam dom chuang le tu tung tar fa tu kan var zalen to om ve a rang kau chu kan ni man enge omang ona teu hem zong song hi a bul win tan chu tu tung lu le tu tung thar kan fiat fia lo wang ani chu wangin tu tung lui te kan lo no thin le kha bulian zong ki tu tung lui ani lo wa no tu ro om lo wa ni mathai atanga tu poni tu tung thar ani lo wa eng ma hi ta hi rin pathian ta na ro than bi kan ni na om lo wa ni lali Isu Krista ti sen sok lo chu vai nu te voi nia hian kan sol ni ser lo awanga sunday kan ser do awanga tu tung ni fa tan sabatan ser kan pi hi apoi em mai ni voi nia hian i hat chuang u ring lo mi te ne na kan dang lam na chu nge tu tung thar fa te kan ni na kan thiang ni ma tu kha ani don novem ni in ngai to chiang tu tung thar kan hriat chen le chual chuan kan zom tu le zom lo tu kan hre to anga tu thung thar ka chuan pathian mangai nei in adan kan zoma pathian thu pek chu kan zom tra zo kan ni afa ni tu ma wangal zo ni do lovin afa te chuan kan pa thu kan oi ta mai zo kan ni athua zia kom si lova ke ni pon thi la poi lawang eng ni po ser thei lom ti kan nawin nem na hi kai na rin ru ani kai na chu ti beram ne na il han tu ra ti na thai ron hlan ta pathian in alo mia lovani chu vai voi nia pathianina ser tu ani thiang ni min pek ser lova tu thung thar fa te kan ni sabat ne lovin chom ni thar Krista ti kan lo au chu pui thin ni apoi lu tu kani chom ni thar chu tu nge Isu Krista hian kan so to ni ona teu Isu Krista chol te chuan a chol na pon chol na rom ta chewa Isu Krista chol to te chon Isu Krista chol na ni a chuan kan chol mai sok to na ni ti kha voi ni he kan hriat thiam angai ni chung zong zong hriat to chuan tu thung thar kan hriat angai ni chu vai voi ni hian tu thung thar kan lo ngai na zong zong tele tu thung thar fa kan lo ni kan ngai na te hi tu thung hui kan ni na alo ni zok lo mo tu thung thar fa ta chuan pathian thuan zom zo ka pathian du lo zo ni na nom to ngai lo va pathian tu pek te po an zom tra zo thin ni chung chu tu thung thar fa te ni na ani tu thung thar chu Isu Krista ti sen ania Genesis mat ti te Malachi ati te hi Isaiah ati te hi tu thung hui an ni lo an tel lovin kan sar mon apu ting the chuang lo tu thung hui lo te kan nol si hian kan sar mon hona chon kan ba chiar le thina kan soi le zel tho an tel lovin kan da thai se lo eng vai ni tu thung hui te kan hol thin ei in awang le so ni awang hol mai kan ni ti achiang em ma chu vai nu nau te voi ni tu thung tar fa te chuan ti thei lo kan ne to lo zo kan ni Isu Krista zara ti kan hriat anga ya tu thung tar fa kan lo ni effect te ne turin tu thung kan hriat them te nan dal pan ban ni sok sak chau ro se amen.